Mahni Inrintawkna le a Thiltihtheihna. Mahni Inrintawkna hi mihring nuna Thiltihtheihna ro pui tak nei ani. Mahni theihna mi zia le ngai tuana fim irin ngamna kha ani. Mahni I Inrintawk chuan harsatna I machon ngamanga thutlukna I siam ngam bokanga engkim chiang lo ma se mason turin ke I pen ngam bokang. Mahni Inrintawkna Thiltihtheihna kong sang sang te pakhatna huai sen na pe che mi Inrintawk chuan la ompo huamin thil tha an tingam thin an omna pa ngaya tangin an pen chuak ngam boka hlauna an nei lo ti na ni lovin hlauna an in thunun tir lo mai zo kani pani na I thil tia I ti thachin hlo tlini inrin chuan iriru I pezo kanga I phur zok bokanga I bei taima bokanga ti chuan I hlo tling nge bokang Mahni Inrintawk lo na hian a in ngai tua buai tir thin che a Inrintawk na ero chuan a che chhuat tir zok che ni pathumna midangin an hmu dan che an thlak dang lam thin mi Inrintawk le Mahni chiang mi chu mi in an ngaina in an hmu dan po asang thin nge Inrintawk na hian mi mal le na tho na lama Inrinton na le inza ton na siam bokani palina ti sual I paltang thei pha bok thin mi Inrintawk chuan ti sual hi zirna an ngaya hlo chamna an ngai bur lo an zira anin siam tha a an bei thale thin ani ma se Mahni Inrintawk na dik tak chu chapawna ani lo chapawna chu midang a in I thazok tia in ngai na ani a Inrintawk na tak tak chu I chakna le chaklo na she chunga a pahnia pom thiam na kha ani Mahni Inrintawk na nei thei dan tumtereu te nei la ti hlo tling nge yang che I ti suala tangin zir thin rok Mahni in fuina tha mang thin ang che thiam na le fin na zir bel zel ro a fui phur tu che chu kom tam thin ang che a top bera chuan Mahni Inrintawk na hi fam kim na lam ani lo I thei tok ani I hlu tok ani engpo lo thleng se I machon zo ve ani ti inrin na kha ani zok Mahni I inrin chuan I theina zong zong I sor chuak thei bokang ole khang te kha Mahni Inrintawk na le a Thiltihtheihna te le engtiangin nge Mahni Inrintawk na nei thei turin kan tiang ti kan han soi thei te chu ni a angai thatu ten in lo hlok pui ve nge ka ringin ka bei se ya min lo ngai thlak sak tu te zong zong chunga lom thu ka soya in vai in hun man nuam bek ule